ole clear to te ka chinala kalo lombe ka che o voinia he Tulip Festival kan kal he festival man he pila nia kanom na tang hianin me som nga pa nia la nia chuan he festival hi Tulip par hun wang lai tak hian an mang thina me ni atang ani li hi hianin an mang thina chuanin he hun lai hianin he ko chunga mi te le a kho mun hemi veng nilaw veng danga mi te mun danga mi te an kal khom thina hemi tam tak an kal thina ni he festival hianin ke poka voi khat kalna ni a karin ai mi pui an no tama an no ngai lo le ti alanga ni he kan mu tuna kan mu atang ringot po hianin chuan he Tulip Festival hianin he hun hi ulok takin ursun takin an mang thina so lai apia dewa sonin hun an manga zai mi te le la mi ten an perform thina ti chuan earth expression te parades le food and vendors te kha thina ni ti chuan kan kal hun lai ki he atira kan kal lo wange ka shelawa apar hi lo chuai than to a chuai lo hi chu enge apar la chuai lo hi chu atlem zok hi han ni to a thli le ro tikha enge atam ema wangin a chuai an chuai hun dur ai ma in no chuai tipo ani thea ma se he ala apar lom chun hi kan clear how mai angai don ni ti chuanin he Tulip Festival hianin mi pui tan kala he no pang atanga upa thlengin no pang ber atang upa ver tip te ang chang chu an kal khom thina he kan muang hianin chi sang an kal khom he hun ni an ngai lu le ti a chiang le ani chuan he ke po he tulip pang par hi rong chi sang hi kala mungai lawa ka voi khat mu na ni a moi lom ka ti em a nakina video hi lo clear sak zel ula in lo clear zel anga nakina rong chi sang kanon tilang do ni mun dang po in lo mu to chen thawanga ma se ka video hi khongai takin min lo en sak zel don ya festival man na pela hi kholia ni lawa khopuya ni lawa ma se nom re le a relut a ing thola va enge khothon nan mun nuam takani ti kan mu thei o me da chang hian ni ole hei tuna kan muang hian ni lai mun hi hun an man na hun ursun tak han man na mun chu ni a kholaya mi te bo khatam takan ni to kholaya kong tunga te bo khatam takan ni to hei eta po hian mi tam takan tho bo kan ni
hei tuna kan hmu pawh hi par var le pink in pawh ani a a mawi em em a hmu hi a nuam hle ani ro hi an dilim veng mai ni hetiang par han hmu hi chuan pathian thil siam ro pui zia hi le ro hian angai to chuak thin ani he ta pawh purple color lo le a hei pawh hi a mawi hle ani a soi mai a hianin a mawi soi lo hianin a mawi zo mai thei ni ngan sei thiam lo a mawi zia hi chu le tuna chuanin mun danga huan danga kan kal le dona da hianin pangpar rawng eng e kan hlir ho le dona ni hei kan hmuang hianin hei rawng chi hrang hrang a in pawlh a hmuan nuam hle mai chuanin hei hlir tu te ka channel na subscribe lo ten khongai takin min lo subscribe a ti chuanin min lo like sak bawk turin le he ka video hi khongai takin top thlenga min lo hlir sak turin in khongai na karon dil ani e
lian pakhat chu khulai punya ani lang park ke lo men chun lo chuai vek ton đi chuai lo se chân là ton te ring ye ni lai phi bộ chân nấn chèo là chân chung nó phá lên như thế ba chú nó lộn về sáng như thế nông thì sáng sáng anh qua lên sao nào khóc mấy thằng nan là thấy cái nào par lâu xoài lâu xe chân môi đó là xoài thì tầm dốc đó nha tầm dốc anh nhỉ đó par thì chú hay tên tên của anh đó chúng tôi hay muốn mai chú thanh thuần hoàng khóc mấy
khi nghe ăn nắng ăn chuối to này thì đây là hình hot doon na Kain kankal na sa boga he. Boite po ake khamta nya nga pa ikaw ki chuanti ra he. Ake khamta ni nga nga nya chu. Pa ikaw ki chuanti. Ai. Mami omang ang hilan na he yang e. tu na chuang kan ho to mai do na kalna tur hwan dang te alom tho na in hunden min dai to lo wangin hunte kan nei tam to lo wangin kan ho mai do na ni atun tuma tan chuanin khati zong khani mai sela ka channel te min lo clear saka
ka video te minang thlir saka wangin ngom thu ka hrit chewa ti chuanin video dang te pawh ron tih chhuah le zel kan tum dawn nia thlir tu te hin zawa in mang tha vek phot ule